Awle kan lo let leh ta a, chibei leh vek ule in ngaihawm khawp mai, keipawh ka ngaihawm mai thei. Zaninah hian hman chung chungin ka rawn ti tawh dawn ni, a chhan chu kum tharah hman chung chungin hman deuhin ka rawn ti tawh ang ka tih kha. Kum hluiah kha chuanin hman lo chung chungin ka rawn ti a, mahse tunah chuan ka rawn hman tan tawh dawn a, kan chawl rei tawh bawk a, min lo ngai mai thei a, nangni pawh ka ngai vek cheu a, ka hmangaih vek cheu a ni, a hmei a pa khan tuemaw khan lo thik lo se. Zaninah hian a tawngtu thawnthu tih kha nalh ka ti khawp mai a, hei A lo chhuah tirh khan an lo an lo react dawn maw ka tia tu emaw in mahse an lo react si lova chuvang chuan zaninah hian keimah ngei hian kan react ang e. A nalh khawp mai he hla hi. Artist a rawn kal nghal ni maw? Hla ti mawi duh kan tih tawh kha previous video ah pawh kan sawi vek tawh kha. Hla ti mawi duh em em a Maltese a rawn luh te hi. Thulpum, Pathian siam bik riau a pian thin te thik thiau tiang pian thiam hin siam thiam bik riau Tle siau a vah sam a che siau mipa lam an hah tam amah hneh nan thu chah chah tam hma an thing thi val tam dang an phi lio val dang an kim kian tan a la var ang tih ring in an nghak khaw var dang lam lin a tawn in ka peng chak ka thiam ang tawh pawn ka lem zak ka van duai nan maw a hmel that ka duhna hi beat a ni lo a tawp lo vang. Beat a ni lo a tawp lo vang. A duhna kha beat a ni lova a tawp dawn lo a ni. Beat chu a tawp thin ta, beat chu hla track te chu tawp thin ta a ni, tawp hun nei ta. Mahse a hmangaihna kha chu a tawp dawn lo, a duhna kha chu tihna a nia. Heta rawn sawi hi a tir atang khanin a hmeichhia chungchang kha a rawn sawi ta a ni maw? Tan dun thu leh khin keh reng teh khin teh reng ta a rawn ti ta, Maltese in rawn set up thla ta. A ngaihnawm chho ta em em ni, a thawnthu te hi enge a hmeichhia mawina te kha rawn sawi ta a, chuanin a verse one ah khan hmeichhe mawina te kha rawn sawi ta a, a duhthu te kha rawn sawi ta a, chuanin heta tawp lamah khan beat a ni lo, tawp lovang rawn ti ta a ni. Hmangaihna hi beat ni ta se a tawp dawn tihna a ni chu. Ngaithla leh. Smiley hi zaithiam hi kan ti khawp a, mipa chuanin zaithiam ka tih pawl tak a ni. A aw hi a nalh a, a hla dangah pawh hian vawi hnih chauh tih mi ha khatah te pawh khan a aw hi nalh khawp mai. Bem ka tum thin a, amaherawh chu ka zam thin a ni. A hmel ka hmuh te khan ka bem chak em em a, mahse ka ngam thlawt lo va, a tih na a ni. Huai bawk a zam chhun leh zing tin, dinga a din in a ding ngaihtuahna, veia a vei in a vei ngaihtuahna ka. Dinga ding in a ding ngaihtuahna, veia vei in a vei ngaihtuahna. Tlai kha chu dinga a ding in tih vel kha chu ka hre thiam lo. Vei ngaihtuahna ka lo kaihkuah a, keng a awm hi thlan hai si lova taksa pum laih chhuahna. Thlan lai thlan lai si lova taksa pum laih chhuahna. Play mawi lutuk tlai kha. Hei a zak lutuk kha amah a hmeichhia hmuh kha a zak lutuk kha thlan lai si lova thlan hai si lova taksa pum laih chhuahna maw a lai chhuak vek ta ni thlan lai ang khanin A lai lutuk kha a mipa kha lai chhuak vek mai ni maw kha kha play nalh khawp mai tlai kha. Lei min ain min hnawl hi ka hlau zawk ka rau tawh ka tawngtai chhang ang ka tia tunah tang dang a bel a ka tang rang hle a ka zam ral ngei ang sar chang teh ila. Nalh lutuk ka zam ral ngei ang sar chang teh ila. Nalh khawp mai tlai kha. Lei lei min ai min hnawl hi ka rau ka hlau zawk ka rau tawk. Min hnawl hi sar chang teh ila. Ka zam ral ngei ang sar chang teh ila ti awmzia chu in hre vek tho nga mahse han sawi fiah leh hrim hrim ila. A zak lutuk kha kha ta tang khan rawn connect thla vek ta a ni. A zak lutuk kha sar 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 chang ta se sar chu a rawn zam a mahse zam ral leh vek thin a ni khatiang khan hei ka zam ral ngei ang sar chang teh ila a ti ta a ni. A zak lutuk kha a khu ral vek ang sar chang ta se a khu ral vek dawn tihna a sawina ang deuh kha a ni mai maw kha chu ngaithla leh ngaw. Nang hmei lai thinlung nen hrilh chei la ho ka lal lung hnem Tunah ka tlai ta ka vaiin a bai ta ka nghak ang che ngai star ka thei rei a bi. Ngai star ka thei rei a ti tah han ngai star hi theih rei hi har ve ania. A chhan chu a ngai ngawt star hi thil har ve deuh ni i hmeichhe star tawh ha rawn come back leh ta si maw i star leh thei tawh lo mai thei maw a har ve ania kei chu ka thei tawh lo a bakah Te kan lo nei ve tawh maw? Ngaithla leh. Pathar chu a meng bial kar, a biang a mar chuan a ngeng riau. A bial pathar chu meng bial kar rawn ti tan a, hei a common lo ka tih em em chhan chu a tawngtu thawnthu hi love song a nih piah lamah khanin a bial pahlui kha va kap tel ve tlat mai ni maw? Common lo lutuk tiang hi la awm ngai lo hrim hrim tiang hi rawn copy copy ru ka tihna pawh an chu lo mahse rawn ti ve thin ula. A nalh phian mai. Mi a kap a bial pahlui kha a kap a, true story a nih phei chuanin a nalh dawn lutuk maw, a ril dawn lutuk ta a ni. A meng bial kar ngaithla leh ang. Engria ban chiang tha thar nei lo hmel hriam kar, biangah sanghar chu ka beng chiang ngam. Biangah sanghar chu ka beng chiang ngam. Aw. A biangah sanghar chu ka beng chiang ngam tih awmzia chu a tehkhinna ni ta ni. Metaphor aw metaphor ni ta. A biangah sanghar chu ka beng chiang ngam a rawn tih awmzia chu enge a hmela ngei awm lutuk mai kha ka ngam lo lo ka ngam khawp mai a tihna ang a ni mai. Vuak pawh ka vaw ngam ang a tihna ang ni mai ngaithla leh. Hriala thlariat zet chu nin zui chhiat teh reng nen la in gan thin zui. Thlariat zet chu la in zui a chhiat teh reng nen la in gan thin zui. Kap na ve khawp mai tlai a a nalh a common lo khawp mai hei hi. Nalh lutuk tlai kha ngaithla leh ngawk. Tin nge duh theih nei duh nge duh ne khawih chhiat erawh chu ka ring phal tlat lo hun in na lianpui an in ngaihna Israel in di rial a in chhaih kha i chhul nen in biak loh vang a lungleng pawn i melh tawn hreh ta a chung melh hu A gun kha a chhar ta ni hmeichhia hian chuanin a hre chhuak ta a khata tang khan inbiak pawh kha an ngam lo chho ta hei a in pawh lo ta em em ang khan a lang ta a ni. Khata a gun a chhar hnu tang phei kha chuan inbe lo tluk an ni a tihna ang deuh ni mai. Ei lo tun a lungleng a hnem a, lawm a kim leh ta. A lungleng kha khatia a inbe lo lungleng kha a rawn hnem ve leh chiat a, lawm a kim leh ta ti ta ni maw. Ih nge umm i star deuh khan bialpa nei ta mahse a bialpa nen chuan an chhiat lai khan nangmah khan va hnem ta la a va nuam dawn em? Nuam dawn khawp mai tiang kha chu. I star deuh kha i va hnem ngam a nih chuan mipa i ni mai. Star na nana chu bem mai tur nghah lo tur maw? Lamkawi ah ka in tawk a, chhingkhual nge nih ka hre lo tih vel. Lamkawi ah in tawk a, biak ngam loh te chu vawi khat chiah a hmu dawn a, kumkhua tan maw? Lamkawi in kan tawk a, chhingkhual nge nih ka hre lo. Mikhual nge nih pawh hre lo a, biak pup mai tur tiangah kha chuan. A chhan chu kan hmu tawh dawn lo maw? Hmuh tawh loh ai chuan vei vei deuh a khatia awm ai kha chuan hla thu lo phuah chhuah ai kha chuanin biak mai tur kha nia lamkawi ah khan khalai lamkawi zar kawt phei vel ah te khan maw kei chu ni la ka pe mai mai ang. Insum thei lawm, hun tha ruh no hi ka bawh pelh phal deuh lo mai. Hun tha ruh no hi ka bawh pelh phal deuh lo mai a rawn ti ve chiah ta ni. A man a ni maw? Chu chu hun tha ruh no khatlai a bialpa hlui nen a bialpa hlui nena an chhiat lai vel tak kha va nang fuh a hun tha ruh no ni ta ni kha kha a bawh pelh phal deuh lo ve maw? Man man lutuk. I tuna a hmeichhia a va sawi nen hian an nih tawh loh chuanin bem hmiah nu hmeichhe ho kha in chhir miah lo ang man man chu bem zel tur maw girl bem loh tur mipat mipat na hmeichhiat hmeichhiat na te support loh tur ngaithla leh ang. pawhin zirtir nei ve leh thei tho a ni. Zirtir nei hian eng nge an zirtir tih te hi chhut ve thin tur nia hlai hian ngaithla liam tawp lo hian hei tah pawh heta hei a rai tan hi hmeichhia kha ih a duh thlanna a ni he a rai hi maw a tih palh a ni miah lo tih palh thilah a ngaih theih a ni amaherawh chu a tih palh miah lo chhan chu a duh thlanna a ni a hla thu tang kha chuan ngaithla leng. Miten an rawn thik tan ta ni maw an pahnih khan mi khan an lo thik ta amah erawh chu a induhna kha A thuk telh telh a, li thuk ang mai khan a thuk telh telh a ni. Chuan mite pawh khan thik mahse a inthen dawn lo tihna ang khan mai a thuk poh leh a inthen dawn lo tihna ang khan mai ngaithla leh ngau. Ta kan hlim rup ka dang ta pa dang fa fuh ber ka duh ber ka chang ta hmuh reng a hmui vel a fawh reng pawh hei a theih ta mang phak lo nang bak lo duh ka nei lo a tih hi lungkham nei lo thin dah iar in lai tual kan mawi in kai rial in siam du disen kai hmui vam hiam hi a nui chawih mawi tu nih Chian hi valing zai rem leh vang pauri ten ka lai khum atang chuan min tur tho a, tha leh ngai tawh tu. Mizo tawng a thiam khawp mai, thiam tak a ni, a tha tha a duh thla a duh ber kha hmu tawh a, a lawm a lawm kha kim ve em em mai ni maw, a duh ber kha hmu tawh a lawm kha kim lutuk ta a ni, a hmui a fawh reng te kha nuam te kha ti ta a nuam bawk a ni maw, a taka a takah han feel ula nuam a ni mai hmui. Thlasik lai nia feel ru thlasik lai chuanin ngaithla leh ang. Valing zai rem leh vang pauri ten ka lai khum atang chuan min tur tho a, tha leh ngai tawh tu ka peng zawng ten va be vat tur chuan min tur fo a. Pauri ten ka lai khum atang chuan min tur tho a, nalh khawp mai tlai kha. Zan a inmu a zingah sava chi hrang hrang an rawn hram a, kha kha a mawi em em a, Thawh te pawh ti chak awm thin ni maw? Kaithotu tha tak an ni. A sawi mawi khawp mai, ngaithla leh ang aw. Chu min tur tho a, tha leh ngai tawh tu ka peng zawng ten va be vat tur chuan min tur fo a. Hemi zan zet khi chu dan a dang, boruak a rit hle a zam a tam, a rilru in sawi a tum a man a dang, thinlung zam in bial ral a fang, a kam chhuak chuan a aw mawi te hliah hneh tap chunga sawi bawk a beng nga fiah te. A ti hlui fa chuan aw pa in a rai a, dulkiar a hri chhia lah a vai in a kai a. Zama luang lah chu thisen thianghlim lo a hmel hmai ka en na zing a hlim lo. A rai thu rawn sawi leh chiah ta ni. A lungngai lutuk a kha zingah khan a tho ta chuanin an nu kha mite khan a thahnem lo ngaihpuitu te khan va be vat turin an tur nasa a va biak chiah khanin a lungngaih lungngai em em khanin rawn hrilh ta ni. A bial pahlui fa kha a pai ta ngaithla leh ang. Hrawka inhlawh tawng chu a har a, hringnun atang chuan nawr chu a harsa. Dam chhunga thinhrik leh nun kat huamin nei a, ka sawmin harh chuanin ranga bei a ka phu lo che tih min nem sumin vawt leh min kuah vawng vawng. Wow! Goosebumps. A va hnem ta ni. Chuanin a lungngai em em mai a, a hmeichhia kha a hnem ta ni maw? A pawm a, Aw, ka duat. Ka va ngai chu ve, ka tangah lo bei mai rawh, chu ti kher chuang lo mai thei amaherawh chu ka tangah lo bei mai rawh, eng pawh huamin kei chuan ka duh che ti ta ni, a changtu pa khan, mahse a hmeichhia khan engtin nge tih ka phu lo che a ti maw, a pawi lutuk a chhan chu a duh loh vang a ni, a hmeichhia khan duh loh vang a ni hauh lo amaherawh chu a rem tawh lo a ni. Chhan chu di hlui fa kha pai a rem tawh lo tlat a ni. Ngatinge a di hlui fa chu a bial pathar lakah hianin a fa angin a entir mai lo kan tih chuanin kha tak kha a khawngaihna a nia, a duhpui lo a nia hmeichhia zawk khan a inhuam zau hle tihna a ni mai. Ngaithla leng. sawi fiah khawp mai a, a inmil khawp mai. A verse leh hook hi inmil tak a ni. A bridge kha an rawn sawi fiah khawp mai ta pawh khan umm kha zawng kha ni rawh se hetiang ih a tawngtu thawnthu ni bawk a a inmil em em a verse nen hian Chuanin a common lo lutuk he hla hi maw? Chhan chu love song a nih piah lamah khan sad love maw sad love song a piah lamah khan a bial pahlui kha va kap thiam em em ta ni a va mention thiam lutuk tih ve mai te pawh a va mention thiam lutuk kha a ti mawitu tak chu lo ni maw a ti common lo tu ni Mizoramah hian a awm zen zen lo nia chuvang chuan. Han tam se tiang te hi hla ti hlu. Kha zawng kha ni phawt se chuan a tawngtu thawnthu atang hian nangmahni pawh lo inzir rawh u. Ka sawi liam ka sawi mai mai lo ngaithla lo hian nangmahni te pawh khan inzir ve ula. Chuanin in rawn request khan request tlak deuh deuh kha rawn request ula min support avangin ka lawm em em a. In zarah subscribe te pawh pung chak em em a. 1k te pawh a kai ve tep ni tam khawp mai maw 1k 1k tam lutuk a lawmawm tho tho. Tling lo mahse a lawmawm tho tho niin lo ngaihthlak a mi pakhat ina uluk deuh a lo ngaihthlak a a lawmawm lutuk. Muttui vek u thlasik a nia lo in enkawl tha ula bialnui neih pawn veng fimkhur la tlat tir mai mai lo la mipa dang lakah fimkhur tir la rilru hmang takin rilru seng nasa lutuk tak te pawh hi an awm a chung mite chuan an nupui te an bialnu te an chan ve ngai lo reng reng. Nang pawh ni chan bik tur a ni lo. Tumah kan chan tur a ni lo. A chhan chu kan bialnu te kan ven fimkhurh loh vang thin hian tiang thil hi thleng thin a. Chuvang chuan mipa dang lakah te khatia kan tlat tir khanin eng nge in keih kan kan pahniha kan relationship kha a tla hniam telh telh ta a ni. Chuvang chuanin awm awm dun ngun ula thik thu pawh tih chhiat tur a pawi miah lo maw? Thik thu chhia mahse sual loh tur. Kha zawng khan ni rawh se ka hriatna in a tlin tawh lo. Naktuk zanah ka rawn ti leng a chuanin min request ang chi zawng zawng pawh kha ka hre vek a, ka rawn ti chho vek dawn. In thu thu, in thu thu mai. Peace out. Thil pakhat leh chiah ka sawi hmaih ka kal tak tak mai inngaihzawnna chungchang inngaizawng te inkarah hian thil pawi lo a awm lo ka ti mai mai nia.